karil trame wangin shilonga Christmas le kum thar ka manga sang ni som ni pali chu som ni panga ta chuan mel hriat te sang hlui te ka mu a ubuanga te hei ubuanga fapa ne ubuanga chu ka vloka ta pokan long mu thina tlang wal line second hand a dai flu kha chuanin ti dan pa nga in akan hun tam zo ki chu a le in do nan in klar nan kan mang thina hei a le in chitin reng nam tin chitin chitang kan e ya anh ấy ubuang nó bùi anh ấy ai thấy khóc mấy này po ubuang nó bùi anh ấy vàng pon lovin thì khác anh là kan vain khác anh là ala tu tiêm lovin yani anh không rong rong su a thon thla lak tur ani an tia lom takin thla turin kan in klarani kan in remani chuan hei reverend Dr. Val nga ka le anu pui ani hen fa pa tren parin zuala nia chuan nu hoin tham lo lak puya ka lom khom man ni pon lom ning ka rian nuam an ti chuanin kan thian hovin ki ta alu muri te puchka te kan rel tram em vai kan e hei alu chana an tia alu le chana ania hei innocent ta ai kan nau hei pani puri an tia pani le puri in polonia hei robata en kan pawalai ho nia chal che kollo mel and I hen bona arnola grenade officer lian tak tak ten nia officer swan taka khami chalang takte chuan hei kek Andrew now in kek min lo da sa kalom khop me chuanin rel tramem wangin nola rim pa in badam mom fali kan veya thingpui kan dong boka kan lom khop mai tlangwal ni hin no mani tlangwal ni nom mem wang chuanin kalu ka va malis tira vai pa kaping chunga malisa chuan ril tramem wangin faloda ani lo ani mi alo chau a karil lawan tit tram iki ka nei ni chau nen ai khoi lai nge o Squid Game part 2 kan ve na season 2 site na ni site na chau kan ve ya chuan Squid Game kan en pa ti chuan mei kan chepa khoi lai nge ni ta le hei po hi uwala te ni uwala te na khai ram tin chitang nam tin kan ve ni tui khop mai an thur tui tel hian tui bokai ubuanga fapa sana kan le saka lom khop me met me he a hera meta chuan so a naw tur pon pai me ka hei a give dang chuan TV en paten an vele nga ti chuan hei hi kanu le pa te bedroom ania ron tilan hi poem long chumo emi zong hi nia anuam me ma hei thinga siam ania bangte kan ril tram em wangin to chuan in bekin a thing pui ta kan ina hei nge kan nei ka hra to bik lo hei robata ania ti chuan uthang aten ron return nani shilong an transfer hlo mai hei uthang aten a kan lenga u nevin thingpui min lo siam saka wam to se anin po changkang to khop mai hei thosi po lut to manglo thut thleng ten lo ne lung len thla khom mai bak ba tang shilong an transfer kan lom pui tak chadani uthang ale u newi legendary bag marians mase ke ma hi min la transfer ve lo futsal kan va khela KTP le versus Pawalai kan in tuma anuam khom me chuti lai chon ka pa hi ba sa lo la mani han fe chu an nge ni hei ba sa lo la mani ke ma hi ka kal ve lo nge man futsal kan khel ta ke futsal kan khela khothim thleng kan khel thin ni chuanin khothim zo chuan a kati futsal khel zo chuanin le in lampang an tilea hei wangin kan in fit hlei theilo nó sẽ taka kan in soi zoi po hianin kan in zoi lo zo le vek zela hei putharon tia bu atanga siam ania bu bial ani da ber bu bial per chuanin NEICC hei North East ko than ho zong in sui khom na secretary huram mengan min soma pathian thu min lo soi pui ngek maya hei ke hlang chungin cho ale khabu Christian khoi ti pokha gan soi sel saka lom khop ma chuan kum thar thla kum hlui thla zan vela ni me la hei nau pang te nama chuan in an vain khom ve kan ti dan pa ngain lo hodon lo na tu ka Enge kan tidon. Martina, apla me. Oh. Enge kan tidon. muti alo Ujon, enge kan tidon. ka hop hiang hian hei robot hian music video emo eng film emo ni lo be sei thina ka hok dakin sa te ka vatem thul ti chuan in thalai ho kan in khoma
nghe một cái phim có lẽ tại hiện police mayor lawyer nghe mailman tivel rockstar guitarist ti lampang vel ni kan khel ka hre chiang to lo mi chu kan ing lo anu mang reng khom mai ti hianin enge mani kan in ruata chuta chuanin in man chhuah tur ne police khan in chumi chu khami chuan ni ti vel ne ka hre chiang to lo a kai hroi tu pakhat an awm chuanin zon line khom ani hei ri robot enge muam pong va ti chuan zon lai dar lo ri kin kan in chi bai thin ani kum hlui tha kum thar lom Happy New Year. Happy New chi Year. bai Happy New Year. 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 chuan kum thar lom nan so chiar kan pira so chiar pir za chana thing kan pir le ting wa chana ril tram wangin cup noodles ta kan ei le chuan hi biakin lung ania hei sangkhat zakwa samruk le pari ta din ani Shillong Mizo Church ti lo in zia ka lunga chu kan han endik vela patling kan ni trep to ti en ti na ne thil siam sa endik chiam ang chi te chong kapa nen hianin hei tura lam kan panan hi kan motorin kong hi hei an zau me ka pa motor khal hi a gear man the apuang chuak thina zau don hei len za thum vel an siam don nge mole tura kal kong hi an be pui khop mai khi wana te khena ban tur te om khin huam an hei tuna ri chon ala zima amaro chu am tha mai ni han kong hi thalu tuk ei te pon ei ru ve thinang ma se an na khan thok zo ve a an ni chuan hei an nom mai ni ei PewDiePie luai an kho ta po khalo ma kha se thing tlang hi ke an nuam ka te ser thlum kong la ka ser thlum an lo zuara kan le nau pang ho chuan mu nam lo ti khop me sa pe mamin ti nge ni chuan hei garo ram kan thlen chuan in kong hi la kwal mai motor hi a khala ngai ni chuan kong la ka le changa han chol le ri thina zun ram thiar turin khwa te ka han chuana ai rongjeng kan thlan ni rongjeng hi kong zat ve vel ne ta chuan chaw te kan eya chuan hei an ram hum hal chung te ni a nuam khom ma chuan ka pa ne chana kan va kan vatum ta hianin poisa noi lo nei lo wangin thin rim takin kan ei lo nin ka hria An photo booth a kon chu ro. Hey, ta hian. cho hei gar ho kum thar lom hi tian kong an zo dul dul khuang te le lamin per khuang le tring tang remoi chi tin reng nen hi song sak khwa ni tain ka hria fi la kong an lo zo an ti don nge fi lan zo an kwal dum mai hal pu anen bol lo nen no pang nen ui ne sapeng tung nen kan mazona te hal pu than ron vom puak kapan e tur lo mu kapan ni om reng ni ka lo ti chuanin chawte chu kan eya khwa lo thim ta hei tura hi a hla ang renga Shillong atang hian jing war triana kan chok hi khothima kan thleng thin ani An la bang lo ni. office an lo la bang lo wa kaum lo wang ani an lo lam chiam chu nin an lo hlimin an lo lom khop maya khom lo wang chuan nge moni chu katia chuan kan veng to pasi para bung kon kan thlenga lo chei moi khop mai kum thar lom nan ti chuan kan ho ta ni tin tungai kan chi bai hi kan in nei tu te an fel khop mai mi tu hen ka hre chuak le si kan ho tur min lom huwa ka chote min lo chum ke pa an chi bai kwal vela lom takin lom lo thei po hani to lo ni a lom am ema ei tur chitin cho sa bong voksa chuan voksa chi thumin an lo siama chuan hei zirtir tu lom man ka dong kalo dong ni mela Cigarette. Ăn là to này. Anh lấy trong cốc này. Yo ka Peter Wang tu. zirtir tu lom man ka dong ani